Mizo film sut na thilmak episode 1 ziak tu Elizapa valpuya kholring ka ming chu Eric ni in tlangwal kumsom ni palina mangme kania in fiam na lama hian football table tennis le basketball hi ka tuina ania sport lam hi ka ti theide ufur mai chuan kan vengke tripi a hian drama ate hian ka telvena sathina drama ate ka telvena sathina wangin Central KTP kumpuan filma po minron som angin ka telve to ani mizo film an siama te po minron som tu ka ton ve ta ka wangin filma po ka inlan ve nual to ka inlan masak ber chu kumsang ni pariat kum khani in hemitum hian pat hote kala ve a director te du zong kaloni ve ani ang adot lea ka film channa tura chuan sin thradewa chang turin minron be ve tanol mai ka tuina zong te aloni ve bok nen kalo orang kher le ngal hemi hi thakua vel shooting nan kan manga an han release chi achu rin ai takin mi puin an lo mudu phian maya en tu kha rin ain an tamje ka khami atang khan mi pui mi mir riat kaloni ve tarengani kholaya te po hian thalak pui tu te kan nei le nol thina anuam ve thin khop mai mizo filma hian film som pathum chuanga pathian khongai na zara ka inlan ve tarenga kumsang ni som pasari kum top lama ka film shoot na thilmak tak ka tong ta ani kan directorin he film chang tur zong te hi kim taka in mu khom tur ati ni chuan ka zan mu chu jingdar nga vela ka har hlol mai muthil le ka tum chuan khuma ka in leta ka har tak tel telawangin ka tho chuak ta nge mai phi turin bathroom a chuan ka luta bathroom ka lu don chuan ka thom hnoda na kong khar chu hong tu om mi a silo chuan ama in ain hong riya chu kamit sirin ka mureng bathroom kong khar vuan chung chuan ka en renga maktak main aron in khar le tamaya ni chu ta chuan man mo takin ka tlan phei wata ka thom hnoda na kong khar chu ka wa hong vela ka khar le thina ama maya in honga in khar le thei tur angani lo a chan chu kong khar kha arit mai ba ka a chip thaphian boxi a hemitum hian thil enge motak zong a thleng chiang ani chutia ka thom hnoda na kong khar ka von lai tak chuan ka khumbul do kana ka tui chu leya atlari chuan min ti har zok mai in phi fai tur chuan bathroom a chuan ka pheile ta a mai ka phi zo a ka kal chuan le chuan ka thom hnoda na kong khar chu alo in hong le huau mai ka mu rual chuan makti in ka en tlok ringot thingpui in tura in nuailama ka chuk thlak nu chuan ka phone chu ron in ring ralin ka phone kan en chu kan director chu lo ni in phone ka pick up chuan Eric voin kha amalamin local tumro o a chan chu film in shoot na a in thom no hak tur thui ti rangai dona in te angai mai ba ka kan film shoot na tur mun te kan fan ko la ngai don ba ka enge mo soi tur ne wa tama wangin tlai chi ani lo midang kan bele ange ti in phone chu ada le ngal thingpui ka in lai chuan enge mo ngai tu chuan kalo in dom kun angreng viau ni turani kanu chuan boya enge ngai tua aron ti po chu engma kalo hrelo ni turani ka om ngai chuan kala om renga kanu in kadara min lo soi tak dot nu chuan ka ngai tu narama tangin ka har chuak zok engmo ka tiba nuaya enge ngai tua iwa indom kun ve ka tialom aron ti le nu chuan engma ngai tu lo ve voina kan thil ti turvel kalo ngai tu mai maya ti in ka chang taringot nichin kan ruma ka thil tonero soikher ngaya ka hriat silo wangin ka zep tari ani kanu nena chuan nu tuk chuan ma deuh hlakin eyang u o voin in mu khom turan tia kalma kan ngaya nia ka ti chuan kanu chuan ole ma devin kan ei don nia ati lai chuan kan ompui nula pakhat chuan ei rong alo bol mola ti chuan ka room lama ka chhole ta a ka room vel ti fai mol pa chuan YouTube pa an story share mizo ton hriat an share na chu ka ngai thlapa mol khuma thut thlak pa chuan WhatsApp lama te ka share kwal te a mizo ton hriat rang chu ka ngai thla a chutia ka ngai thlak lai chuan ama ami ang bok khan ka thom hnoda na chu hong tu om si lo chuan ama bokin aron in hong le riya chu kamit sir chuan ka va mule ta
July vel bo ruak chu ka thon thungai thlak nen chuan in me takani ka thil ton chu atir chuan ka hre thiam lok lova thil thleng pa ngai ve mai tura ka ngaya ma se a hnu da ya chuan ka thil ton kha thi hnu pi alam thil ani ti ka hre thiam ve chawani chutia story ka ngai thlak lai chuan ka nu chuan in hnuai atangin choya pe thu min lo hril hnu chuan cho ei tur chuan in hnuai lama ka chuk thlata ani tuk thuan kan ei kham chuan ka in siam ngal mol mola ka in siam zo hnu chuan ka bike chu startin ka hru fai thuaka bike ka hruk fai lai chuan ka thian pa rempuya chu aron lang hlol mai erika chu I man to em nui var pa chuan aron ti phei bal bala kei chuan manani mai iwa man ma jok ve kalo ti chuan rempuya chuan nia kal koina tur ka ne wanga nia karon kalma min kalpui lokang chu ti pa chuan cigarette atana zial zuk pa chuan a phone call chu pick upin midang a bezui ngal chutia kan man dun ta ka chuan ka bike chuan kan in khal chuak ta a rempuya kal koina tura kan kal chuan nula chhelo zet mai ka hmu a chu nula chuan ka mitala tak zet chu nula nge chu ka thin lunglu atu ani ti reng a hun lai khan ka lo hre thiam lo rempuyan min lo ngok deuh sok ta ka chuan ka mit chu la son watin za zela kara kual ta vel mai maya chu nula po chuan min lo enlet ve ani ti ka hriat hnu chuan ka lai ve ang reng viau mai a phone number chu nei dan ka ngai tu tarana kan thil ti tur vel kan ti zo chuan kan in hmu khom na tur lampan chuan kan in khal chuak le ta chutia kan tlan lai chuan rempuya hne na nula pakhat lo om kha tha ka ti thu le a number nei ka du thu ka hril ta a rempuya chu nui uar pa chuan ka thian pa thian nu le chhong ani kha a number te chu nei har lowang thate te khan han om phot la ati lai tluka hlim na kha ka tong le to long chulai muna tanga kan in hmu khom tumna tui khu atlang lampana kan tlan lai chuan ka thian pa nen chuan kan ti dun zela ka thian pa chuan rika ti amin ko mai thina wang chuan rika chu tuna I thlen chin aya sang hi ila thleng the ni ti hriala thokrim la be fan la I thorim chuan pathianin mala so mangche ti in athiam ang tok chuan min fui ve a nia ka chak ve ber thina nia ma se mizo film industry hi chu ala lian lova hlok na em hi chu ala lo khop mai a ming mai chawala ni ka ti chuan kan han nui dun le hak thin chutia eng emo soya kan ti lai chuan kan kaltum na tui khu atlang chu kan lo thleng ve tareng mai kan in hmu khom na tur hi private in ni in po an nei nuam dap hle mai mizo pa chiara chhonga ani a ground floor a hian motor garage omin kotzol po azau thakop mai geita kan lu rual chuan building chhong ni na veranda atang hian Eric ti amin lo autu lam chu hoi chho ka rual ngala he kan film chan tura director puam puya chuan nui var pa in lo thleng ta mo lo chove ngal mai ru kha I thian pa nen khan aron ti ta ka chuan keini thian dun po ngai ngam takin step pa chuan kan in zui chowa CCTV hi step chunga chuan an lo da a chumi en pa chuan ka thil ngai tu awang chuan ka nui deuh tha chutia ka nui lai mel rempuyan min lo hmu chuan engei nui vura aron ti sap nula an rim na a an sitting room a CCTV an da sia tlangwal nula rim ho kha attentionin an nula rim chung zong khan an thut luan par an ti ni chu nui hak pa in ka ti a kan thian dun chuan ding meu chuan kan nui dun le hak mai hemini hian kan thil ti tur vel chu tluang takin kan ti a kan film chan na tur mun an ti aizol atanga hlalo te darkar khatvel tlan in zaruk vel kholama te chuan kan va tlan zuai boka tlailama kan ho chuan kan thomno hak tur thui tura an ti vel te chu kan va in te le hnu chuan in lampanin kan tlan ho ta wang in kan thlen hnu chuan rempuya chuan ka meiche hmu number chu min lo penol maya ka va han hlim tak em ma se engtin nge ke hian ka biak ve ngot ta kang le film kan chan hun tura an ti ni chu kan lo thleng tareng mai hemini hian jingkar po ka thofu khop maya ka nui deuh sang reng mai ani ma se kan film chan na hian thil duam lo tak mai kan tong don ti reng ka hre si lo tuk thuan ei kham chuan kan mut bu te nen chuan
kan film chan na tur kholam pan chuan kan inzui ta dia a hmun kan thlen chuan kan in buat sai tan ta chumini chu har satna em tok lo chuan kan sut miela zanlam hun kan mang thleng ve ta reng mai a zan khatna te ani boka director chuan zan in chu kan sut lo mayanga zanlam sin po naktuk zana tangin kan sut tan mai tura ngayang ati le nu chuan limril rutak chuan kan ria khom na tur lampan chuan motorin kan inzui le ta dia zandar kuwa arik chuan kan ria khom na tur chu kan thleng ve ta hlol mai hemi building hi tuman an lua to lo wang chuan alo re ruya chuan mutna tur vel kan han siam soka rempuya number min lo pek kha inti huai sen luin kan huwa chep ve tangota a nu reivak lova chuan a sina atir chuan min lo chang ngal mai lo ma se group vela ka lu chungin min lo reply ve te miela a message la chira nuam zek le ngal ka hlimru veng mai zandar som pakhatarik chuan kan mutna po are thap to mai ma se re hle ma se ke pen thomero aring viu loisi ke pen thom chu kan mutna room le lam mai ani meichia phekhok sang buna kalri ani mai hian ka hria chu pen thom chuan kan mutna room lam aron pan zel ani ti aria tang chuan a hria thei kabulamu ka thian pa chu kalam lo hoi phein tunge tun ang huna lo kalang meiche pen ri ani boxi haron ti balbala amit menga chuan tlem chuan apa ngai chi lovani ti chu kaloman ngalwat ani reng la taka tun ang huna tunge phekhok sang ne na chulai huna chuan kalkual ta ang le mi hring pa ngai ani lowang ti chu kan rin dan chi ani pen thom chuan kan room kong khar zon aron thlen chuan are le ta dai mai pen thomin kan room kong khar zon aron thlena are le ta dai mai te chuan ngai ati thalo tel mai kan mut na room kan lu tira kong khar ong ka mitthla alo lang te chu ka hre chuak thuta thom ron siam tu chu tunge ani hriat nge ya tha ka ti awang chuan ril ru nuam zan lo chuan kan mut na atang chuan ka tho chuaka kong khar ong omna lam chu ka pan phei ngal kong khar onga chuan en tum chuan ka kun niam chi chu ka warak ring kher em ong pon lama tang chuan mit muwar vek hian min lo en verun ka mu awang chuan ka tol hnung dora ka au chuak thut kha ania ma se ka in ngai tu hartak nu chuan in ti pachang luin tunge pon lama khan om ti pa chuan ka wakal kual thuaka khatia kan au chu thot na chan po kha ka tum lo lutuka mit muwar vekin min lo en ron kan muthut kha ka in sum man lo ani deu ber ral khata si hal ron u ruwa te chu ka thil ton mek ne chuan awa in me loi cm hunin min ngak lovani ti hriat takin sana po dar ni alo kok vele tawa mai thom bok chu kan hrele ta ka thom hriatero building chung kan room omna le lam mai ni in ka hria mi pa pathum vel ti balbal riani ka hriat chuni ma se an thil soyero chiang tak chuan ka hre thei mai lo an nui le hak zel ti po ka hre thei riak an om ka hre si lo lai tak chu ani karil ru ti buai em tu chu hemi zan tak hi chuan buaina em dang om ta lo chuan zan hun chu kan hmang zo ve tam maya atuk jingkara sawa aron thram lo ta ka chuan kan mut na atang chuan kan tho chuak ta sang kan room a hian mi pa som pathum kan riaka room hi alen angrenga wangin rin ai tak chuan kan la thol hle mai in phi fai tur chuan bedroom a kan luta ka in phi fai zo ka chu pa chuan ka thian te in phi fai tum mek nen kan in toka kan thian pa pakhat chuan min en vung pa chuan rika mel hi adiglo enge mo hlau nei ang ati chuan a oi omlo e mai imit vai mai ani chu nui sen pa chuan kalo tiliam ve maya chutia kan in kalpel nu chuan ni zan ka thil ton kha ka mela alo lang chuak ani ti ka hriat nu chuan ka in thiam lo kher mai meiche ho chuan an hlau dewani ti an om dana tang chuan a hriat theya hemi kan film shoot tura hian meichia hi an va in som pathum an lang dona mi pa hi kan va in som ni pathum kan nia cameraman hi pali an omboka hemi filma hian a story ziak tu le midang neu te nen chuan kan va in mi som nga don kan lo ni reng mai jingkara shoot tur te kan shoot le zunga
hemi zingkara hian maktak main kan sut na tura meiche ho thomhnaw hak tur chu an hmu zo tami alo mai nizan khan do kan chunga airbag a khan anda mai kha ania an ti boxi zingkara tuikhur lama kal ho an lo ho chuan meiche thomhnaw ni om tak hi an lo hona kan han zot chiang chu tuikhur konga thingkung zar pakhata hian thomhnaw in bang kan hmu a kan lo hon to pani hi an ti maya meiche ho kan vakova an lo then chuan an thomhnaw hmu zo lo nge yani thu an soya ma engi chuan khoya ngen hua ati nu chuan an hmu na an han soya ameng bial kok mai amak reng la taka nizan an mut dona do kan chunga airbag chunga anda heta tuikhur konga dai an lo hmu kha amak ve e mani tuikhur kan soi hi tuna kan building omna thanglam minute thum kal vela omani a tuikhur hi in naite te in pahni a omani chhun lama kan sut po har sanna em nei lo chuan rin ai takin kan sut luang phian mai tlaidar nga apel hret chuan kan riana hmun chu kan thleng le ta dera kan in bual fai hnu chuan zan ria chu eitur siam tura an roiten an lo siam sa a kan bar ngal sok soka zan ria po puar tak chuan kan ei khamta zan ria kan bar zo chuan kan cholta wang phota zandar sari a hnai thuak to tia chuan sut tur chuan kan in peile ta vek mai heti lai vek hian ral khata mi papui tling o ti hriat tak hi lau o ti hriat taka rak vak kan hreta a chu chuan min ti chi ai zo vek ni ber hian ka hria kan thil hriat chu hlataka thil hriat ang mai hian a hlatial tiala kan thom hriat po are vele tamaya ma se ngai hi a thazan to lovani meiche ho chuan an hlau deuwani ti an omdana tang chuan a hriat theya mi pathen khat rol thar lampang te po an omdana chuan hlawan nei ani ti a hriat thei mai kan director chuan an omdan chu a lo hrethiam ngal ni turani thu chi hrang hranga ron soi ngal bor dana chuan an ril ru lak pe na tumani ti ka lo hrethiam ngal mai renga nui suk pa chuan room lama thomhnaw in thlak tur chuan ka lut ve ta ngal kongka ka pen lut deuh chi ati chuan kan thian pa pakhat hi room chunga tang chuan lau nei ang ka ti deuh hleka man mo tak chuan min ron kal pel thuak mai ke chuan ding meu chuan ka lo en let deuh ha a pona reilo te awa om hnu chuan in chunga bok chuan aron lut le ngal nichina iron lu ma khan tukver zona hian dingin in chung hi iron bi rengem aron ti deuh ha mai ke chuan angai na hriat lo mel tak chuan bi nang keite chu tukver om lo na lam room le lama tang so na lom ka lo phei enge ni ta mu i nei mi ka lo ti let ngal thuaya awamak ve ti pa chuan tukver lam chu a hoi phei ngal thuai nichin iron lu ma deuh khan tukver pon lama dingin dar thlang hnai te atang son a mai hup chungin aron bi renga ala nui sun le ngal tunge chuti te takaron bi tu chu tiril ru in en chiang turin pon lama karon kal chuaka kong khar ka then ma trep thlenga tukver ka en phei chuan an la bi reng mi hring pa ngai ni se min bi tu kha ka va munge yang ma se pon ka va thlen khan min bi tu kha ka va mule si lo enge ni ta ang ti pa chuan ka mi ta tak min ron ena kan thian pa thil soi da na tang chuan a thil soi chu kaman uar mai chulai tak chuan room light chu aron phezok zoka light chu athim zui ta ngal reng bok athim rual chuan ka taksa min ron nek zuai tu an omti ka hria ta wang chuan min ron kalpel tu an omti ka hre thiam ngal maya room chung la ai mit thon chu nep te thim takani kan bul fit khat bor vela mi po engma kan mu theilo a hnuwa light chu aron eng le ta a ka thian pa la ka hmalama chuan alo la ding reng boxi tunge nichina min ron kalpel voi tu khani ta angle he kan omna hmuna kan thil ton tur reng engma kan hre si lo hemi zana tang chi a hian ani thi nu pia lam thil hi kan mi ta kan hua kan benga kan hriat tan na chuni light le sound vel po an pe thokhat ta viau mai director chuan hemi zan si na lang tur ho kha min ko khom ta a kan kal khom ti chuan e si kan hmu ve tak mai lo wangin khoya nge e si kan ti deuh sap sapa maybe chuan room a khan ala in thlak zo ve lo waniang ati a
director chuan kan thian mi pa ho hne na si chu ruma va en tur chuan alo tir ve mek bok a nu dewa si le kan thian mi pa te lo kir le nu chuan mi pa ho chu an nui deuh thu hloma kan bulan lo thlen chuan pakhat chuan si chu room chunga in lo kal nan dai lom aron ti ta ka chuan mei che ho chuan makan lo ti hle mai an han soi khom ngal sap sapa room chu tu man ka kal an ti lova ma se a in kal miau si si chuan baby kha a chuak nung ber chu ani a ma se a chuak nu khan room chunga ka om ti a hreve tho si ruma kala om ti hrengreng chung chuan a kal arin om bok si lo ati lai chuan baby chuan nia keima chuan ka kal mi lo ka chua khan hol lama khan ka pheitang ngal dai lom alo ti ve wat bok room kong khar chu tunge lo kal ta ang hemi zan hian zo na chan thei si lo kan va tongun tamal mal vele kan sut tur po chu reilo te ruwa surin min ti khai lak ti lo chu tluang takin kan sut zo vele theita hola chuan pumlam no puar turin kan lut le sap sapa thil kan ei zo chuan ti chuak pa bor borin kan room lam theu kan panzui ta a minute sompo ala ral lovang ti chuan me che room lam atang chuan an ron out ta tur mai le mi pa ho chu kan bang bo tlang hle mai me che room lam pan chuan kan tlan phei ta huka room kan va thlena room chunga kan lu chuan me che ho chu an mela lawan nei ti kan hrethiam ngal mai si chu vapan vatin thil om dan vel chu kan zot ngal zung zunga si chuan thil om dan chu hetiang hian a soita ani khatia ruma kan lu tir kha chuan eng thil ma kan mulo kan in thlak mek lai chuan kan room kong khar hi aron in soi dota tunge kan la in thlak mek kan lo ti ve maya chuan a hnu dewa chuan room ding lampang hi tu bo hian ron chu chor se chu tiang ri chu kan hrele tamai voi nga vel bang chu aron ri ani ati a chuan a hnu dewa ventilation so ti pa chuan ventilation lam chu akok pheya sota son putar mel ti donila putar mel ni chi asilo mel dang war lampang hi kan va muthuta amit kha asen de uru min ka mu chu putar mel ang tak chu a mela chuan thinrim na anei ti hriat tak chuan mel rum takin min lo en runa khami kan muthut kha kan au chuak ta wakani kha chuan kan thil mu kha mit khap kar lekina pilbo le ngal ati nu chuan ventilation lampan chuan kan kal pheya tuk vera tangin pon lamte chu kan va en thuaka mi hring pa ngai tan chuan han kal theina tur chi ani lo in mit vai mai ani lo mo hei mi hring han kal theina tur om si lova thlamuan tum tak chuan kan ti le rama ka soi tumpo kala soi zo ma chuan baby chuan kan mit vai mai ani lo mei che ho chuan kan mu deuh vekang chu alo ti ve tak nu chuan amak hle mai ti bak soi thei kan nei lo ani ber mai he kan thil mu hi min ron ti buai chiam lo ma se kan voi khat ton na ani boka ami de da ne ro dang takani reife mei cheru ma kan om nu chuan zandar som pani dona chuan kan room lampanin kan chuak le ta a kan mu fel deuh chi ati in then khat chu an mu hil to ti hriat takin an ron hnar ta suk kei kalameng kar mai chuti lai tak chuan phun ri bal ri ka hria ma se khoi hmuna tangin nge phun ri lo chuana chu ka hre thei mai lo kan room mu ve te an tong vai ani ringin ngai that lo na em po atir chuan ka nei lova phun ri po ka hre ta mai lo a hnu dewa chuan pen ri thlap ka hrele ta ka beng cheri ani ringin ka beng chu kan nuai deuh chana ka beng ka thla chuan pen ri lo chuana lam hoi chuan ka in beng kang deuh u ta nichina ka thil hriat kha ka beng cheri mai ani hau lo ti chu ka pen ri hriat le chuan awati chiang cm tu nang huna tunge pona kal kualang o ti ngai tu na chu karil ruwa alut ngala ka thian te an ni karing ta hau lo mai ka thom hriat awang chuan hlauna nei ngal vatin ka taksa chu hlauna awangin aron sai hlak mai kabul mayamu ve ka thian pa lam chu kan hoi pheya ani la chu alo mutui em mai si ka thom hriat chu fiangei a that karina wangin lau chung chuan in ti pachang lui ramin kamut na tang chuan ka tho chuak ta thema
kong kalam pan chuan muang changin ka pen phei chat chat chutia muang changa kong kalam ka pan lai chuan mut dona ka thil mu ban puam tiat vel kan mut na sira om thing chu ka ban pheya ka thom hriat kha pon lamani awangin kong kalam pan chuan ka phei chat chata kong khar kal na chu pot thlari ai ri in chutia kong khar kal na ka po thak thleng chuan pon lama thom chu ala om thok le khata kong ka chu ka hong thuta ma se awamak tak engma mu ka nei mi alo a ma lok pon thom ka hredeng si kha ani a chuan pon lama chuan ka kal chuak deuh zela me cheria na building le kan ria na building in kara hian chaw kan ei thina building chhong ni le ka sang hi a oma chu building e ro chu a thim kher mai engma ka wa mu tak mai lo wangin room lampan tuma ka in her chi achu kamit sir chuan tu emo phewoi ni om tak hi ka hmule ta ka thilwa zon ber chu wa mu ai chuan mu lo chu ka du dan jok ani si mu nge ye ro tha ka ti thung chu ta le min ron kalpel tu an om ti hriat tak hian aron thodeu fuwa a ka in her rang kher mai ma se engma mu ero ka nei lo nichina kamit siri na thil mu zeu chu en chiang tur chuan ka din dan chu ka siam rem ngal wata chulai tak chuan ka hnung lama hian pen thom aron om thut ka wa han phuna satak rang taka ka le hoi chuan ka thian pa lo ni in ka tho huai mai ka bula lo thlen chuan ka thil ti vel min ron zot ngal wata kei chuan ka thil ton vel chu ka lo hril thuaka ka thian pa chuan kan ri masak ber zan khan ka thil hriat ang chi a hi alo hrewe chu ni in kan omna building hi enge motak chu a om nge ani ti chu kan ngai dan ani kan mit nge chuan chiang takin mu velo ma ila me che ho mu le kan thom hriat atang hian a chiang viawani atu khowa ruala sawasham nak chuan tui taka kamu hi lai chu min ti har zoka ka tho chuak ta ngal wat tui khur lama in phi fai tur chuan kan thian dun chuan kan kal ngala tui khur ko nga chuan thi sen kai ke hniak kan mu thlanwal mai thi sen kai bok enge mo nu na ni om tak kan mu zui zat boka kan ke hniak mu ero mi hring ke hniak ai chuan tle min alian dewani ti kan hre thiam ngal mai thut chil meu chuan kan en chiang ta ngal wat boka ma se kan thil mu chu enge a om zia le kan thil mu chui zui na tur pakhat ma kan mulo hemini hian kan thil ti tur vel kan ti zo nu chuan tlailam da ruk alo ri le trep to a zanria kan ei zo ti chuan room lama in siam turin kan lut ta sap mai hemizan hian khochung lama shooting nei tur chuan kan kal chuak don ani khochung kan thlen nu chuan an uai me hruai tu ten min lo dong songa an uai me president te ina kan lut khom ta a chuta kan thu hriat chuan thin awa thong tak an khopa pakhat ramkal abo thu ani a zan in hi zanli an zonna ani to a akal na tura a soina huna tanga a hnu an chui chuan maktak main a hnu chu an chui top zel mai ti chu ani hemikum malam khan an khochunga chuan tual thana rap thak takalo thleng to a mi pui mi mir phei chuan chupa bodan po chu an beng khon hle ani ti kan hriat le zel phei chuan mak kan ti hle mai he pa thi chan hi keiman ka hre chuak don ti reng heti hun lai hian ka hrelo an woi me treasurer chu ronding chuakin kan film suta kan in ngana building ber chu min zot ta hloma chuta kan director chu ronding chuakin hetiang hian aron soi ve ta kan in ngana building chu khopon kilometer ni vela building masajok building pathum in dota dinga sonani aron ti a OME hruai tu te mela chuan mel dang lam hi kalo munghal mai renga kha kan building lu tira ngai that lo na lian tak ka nei kha a thleng di ka nei ti kalo hre thiam hal mai reng bok thudang kan soile nu chuan an OME committee members te in hi in level man kan du awangin kan in man tura te chuan kan kalkuala heti lai tak hian an khomi bo jong tur chuan OME member te chu an lo in som khom ve me kalo ni mi bo zong tur ho nen chuan kan han ti luama kei chuan mi pakhat ne na chuan chutia annin mi bo zon turan nei laya keinin shooting kan nei tur te chu a in thla hrun om thu kalo soi ve miela
in thla hrun na tura om hleinem tima se uai meril ru put chuan in thla hrun ana du ting mai ani mi bo zong turte an kal liam ta mo tia chuan ke ni po kan shooting na lama chuan kan kal ve ngal zandar som pahni arik don chuan chu sin chu kan su zo ve da hrama kan uluk boka kan ti thangun kher mai